Le min hmangaih em em tu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Bible chang Pathian tawngkam lo ngaithla ang. Tirhkohte thil tih pum sarih chang khat atangin kan chhiar ang e. Tirhkohte thil tih pum sarih chang khat atangin kan chhiar ang e. Tin, Puithiam lal ber chuan heng thu hi a dik em? a ti a. Tin, Stephen-a chuan, Unaute u, pate u, ngaite u, min thlahtu Abrahama Haran khuaah a awm hma a, Mesopotamia rama a awm lai khan ropuina Pathian chu a hnenah a rawn inlar a, a hnenah i khaw lam leh i laih i chi te ho zinga ta chhuak la, Ram kal entir tur che lamah kal rawh, a ti a. Tin, ani chu Kaldaiho ram ata a kal chhuak a, ran khua a va awm ta a. Tin, a pa thih hnuin chuta tangin, Hei, tuna inawmna khaw lamah hian Pathianin a pem luh tir a. Tin, heta, heta, heta hi, hetah hi chuan engmah hmun luah tur a ke nghahna tham pawh a pe lo va. Nimahsela amah leh a nua thlah te thlenga ro turin pek a diam a, fa a la neih hma pawhin a thu kan chhiar te Lalpan kan zat an thar mal min sawmsak rawh se. Abrahama Pathian kan Pathian tih kha zaninah Pathian khawngaihna rinchhanin sawi kan tum ang. Khawvela kan vak kan vak a, kan vah chhan hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian innghahna tur zawng kan ni deuh berin ka hria. Innghahna atan khawi lai nge fuang a, khawi lai nge chi anga. Lei kan dam chhung atan khawiah nge innghat ila tih te kan ngaihtuah a, kan lungkham a, chumi zawng chuan kan dap kan dap thin a. Marawh chu lei khawvel hi Bible in che leh vek tur a ti a, Chatuan a awm hlen tur inhnahna atana Lalpan min thlansak erawh chu a thu a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Zaninah hian chu a thu hmang vek chuan Lalpa a inpuang zel a. Abrahama kha Pathianin a koh lai khan, Abraham, I pa in ata, i laichin te nen ata leh i khaw lam ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh, a ti a. A pakhatna atana min zirtir se ka duh chu, Abrahama khan khan zawng zawnga kal a, khan zawng zawng hnutchhiah kha a tan a awl angem tih hi ngaihtuah tham che a ni. Lei dana a lo inngahna ber te an ni a. Lei dana a inngah ber na a pa in zan tai rek hnuah pawh a hawn a inthlahrung hauh lova a haw theihna in zing thawh ruala chawthing a zen namna in a ni a. Chu tak mai a lo tlan nel em em le. A lo inngah ber na hmun a pa in te. Nat ni khua a lo thleng a, thih ni khua a lo thleng a, lawm ni khua a lo thleng a, khawnge ka pu te ka pate te ti a a lo koh ve thin. Lei dana amah lo uap leh lo tawi awmtu te zawng zawng laka ta. Chu mai ni lovin lei dana a lo chet tlat tawhna ram, kan Mizo tawng chuan a vawk lal len tawhna ram kha chulaiah rawtuai hmun a tha deuh tih ang chi. Pu Marina te ho dan takah Chingit hmun thleng an hre chhuak tawh a ni. Sawng lai ram chu kal san a, ram kal a entir turah che chuan kal rawh a ti tawp mai a, a har awm mang e ka ti. A har awm mang e ka ti thin. Mahse Abrahama'n a kal chhuahsan ta a. Pathian rin vakin awm rawh se. Engvanga kal chhuahsan thei nge a nih kan tih chuan a hnenah ropuina Pathian a inlar hmasa a ni. Pathian rin vakin awm rawh se. A kalsan tur zawng zawng aia ropui zawk a hmuh chuan chung chu a kalsan thei ta a. Unau te u, mi tam tak hian Lalpa kan hmuh dan hi a chiang em aw ka ti thin a. Zanin a inchik teh a. Hei a thawnthu ramin kan ngaithla tam tawh lutuk, nun ramin i inchik teh a. Mahni zawn theuhah kalsan tur kan nei a. Kalsan nei lo ringtu thang thei ngai lo. Kalsan nei lo ringtu thang thei ngai lo. Kalsan tur, kalsan phal te hmunah Lalpa inpuang thin a ni. Pathian mi van awm rawh se. A pawimawh khawp mai. Kei hi kung fu tui deuh mai ka ni. A thiam chu ka thiam lo, ka tui ve tawp mai ni. Judo te, karate te, aikido te, uyama te ka lo bei kual ve nasa tawh a. A thlak khawpin Tedim kan awm lai khan tlangval thengthawng pakhat a rawn thleng a. Video enah min sawm a, kei tleirawl chhuak intichak ve tak khan. Kan kal tur chu tumah hlau reng reng suh aw. Heng tenin tlangval ten an beih che chuan kan vai hrep ang ni mai ka ti. Ani pawn min thla min thlamuanpui viau ni hmiang ka ti mai a kan kal a. Tawk fang kan kal a, tlangval tlangval zu rui deuh an awm kha chuan ka phu deuh zauh thin. In khawih tak tak se kan hneh leh ngut lo ang tih ka hlau a ni. Tunah lau suh ka ti na a, kei mi rinchhan tur kha chuan eh a huai theih vak lo. Bruce Lee film kan va en a, puiin a um a, a zuan zak zak na film kha. Hmuhnawm mei bal a pek ke na film kha ni ka la theihnghilh thei lo reng reng. Hmuhnawm hi kan tia a chil hri thla tla lo chauh in kan en a ni ber. Chu hun lai chuan a hall a va en kha a nia. Kan haw lam chu ka kalpui pa in Bruce Lee a khat tia a zuang kha a zuan thei tak tak i ring em ka a ti a. E ka rin a ang zuang thei dawn lo mi ka ti. I hmu duh em ka ti a, hmu duh e ka ti. Amah kha kawngpui a rawn zuang ta mai. Zuang zak zak mai a, cement kha alkatra kha kar ta zawk zawk mai. Thau chung deuh lam hi nia, ehe, hepa hi thiam ru deuh a ni mah ka ti a. Chhehri kawng hnuaia kan ding leh hnuai a rin bial a, lo en aw tia an thlawk a, chung ami a pet a. Dai bin an ding leh chat mai a, cheta tang chuan kal lama tumah hlau suh ka tih kha inchhir tan deuh a ni. Kei ai thiam zawk lo ka lo hnem ve chiang a ni. Mahse ka kal dan erawh chu a rawn dang ta, haw lam chu e, thiamte thiam han hmuh takah chuan a thiam zia lah chu ka mit ngeiin ka hmu avang. Kal lama tumah lau suh ka ti ai daih khan ka va huai ta a. A min mi khawih hre ti hi ka chak khawp a. An inbeih hmuh chak hrim hrim khan maw le sawi duh ka nei a ni. Keimahni inrinchhan a ke kan pen lai hi chuan kan dawih fo a. Mahse mahni indah that theihna hi khawian nge kan tih chuan keini ai rintlak hmuh fiahna atang a ni a. Pathian hu vek rawh se. Zarina hian min ko tu. tu khian min ko satliah lova a khawngaihna ropui tak te, a hmangaihna ropui tak te kan hnenah a lan chhuah tir hmasa a ni. Pathian hmangin awm rawh se. Nang leh kei, nang leh kei in hmangaihna chang pawh thiam lo te min hmangaihtu a ni a. Ka sawi, ka sawi nawn leh tawh. Meidil tlak pawh hlauhna chang hre lo khawpa aa chilh tawh te kan ni a. Meidil tlak pawh hi kan hlau ro reng reng. Leiah hian malsawm dawnna kawng pawh kan hre lo. A vai hian kan vak vai tak tak a ni. An zain beram angin an vak bawk a, mahni kawng kawng an peng a ti a. A then zu leh sa kan kal a, a then sum leh pai a, a then nula an kan vang a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, mahse khawngaih tun min la um zui zel nih hi. Pathian hmang vang awm rawh se. Ka tih tawh kha ka rilru ang lek Pathianin pu sela chuan tunah pawh pek chhuah tur ka ngah mai. Mahse kan rilru ang lek Lalpan a put lo hi tun darkar kan thlen theih chhan a ni. Pathian hi vawn rawh se. Pui tak ropui tak a min enkawl tur ni ringawt mai. Abrahama ma khan ropuina Pathian a inlan a, keini ah ve thung chuan a hmangaihna ropui cross ah Lalpan a rawn tan chhuak a. Pathian mi vui rawng rawh se. Abrahama hma a inlar ai khan vawi India kan hnena inlar dan hi ropui zawk a nia. Abrahama khan kalsan tur kalsan phalna kha e engvang nge kan tih chuan a zui tur a ropui sia mu chiang a ni. Pathian mi vui rawng rawh se. Tirhkoh Paula'n a lo chiang e, Ama fapa nge ui lova min pe tu hian thil zawng zawng min pe lovang em mi ti thlamuang tawp mai ang. Chuan kan Lalpa Isua Krista avangin ka ni ni ka ni ta ti Pathian mi vakin awm rawh se. Zarina hian nang leh kei ni finna ka finna aiin maw min hmangaihtu finna khi rintlak te a. Nang leh kei kan inhmangaih chiam lo laia min hmangaihtu hmangaihna khi thuk zawk a ni. Hallelujah! Heti em a min hmangaihtu kan neih hi a va ropui ve. Kei keimah leh keimah pawi ka inngaihdam lo ni a tam asin. A kei leh pek thin hi aw ka inti vawng vawng a, mahni pawh kan inngaidam thei lo a ni. Mahse mahni pawh kan inngaihdam theih loh laia a hmangaihna ropui tak leh khawngaihna ropui taka vawiini thleng min chhui tlang tur a ni a. Ka tawk te hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah ve thin. Ka sawi nawn leh ang, ka pan min hmangaih lo ka ti lo min hmangaih e. Kan nun min hmangaih lo ka ti lo min hmangaih chiang a ni. Amaherawh chu ka tana an inpek phal dan ka ngaihtuah a, Pathianin a neih chhun ngawih ngawih kan tan a rawn hlan phal ka ngaihtuah hian e chu aia ropui zawk awm thei ngai lo a ni. Pathian min vawi rawn rawh se. Chuvangin zaninah hian mi tam tak te engvang nge an neih ropuina zawng zawng te, An neih man hlu thil tam tak te ngut che in Lalpa an lo zui le. Pathian ropuina Pathian in lo hmu fiah em a ni. Awle ka pa. An man a, putar kum 96 ni tawh. Ka sawi sual ang em aw, 96 niin ka hria. Isua Krista a rin avanga thah mai tur an han hruai a, a hruaitu police te ngei pawhin an han en i a, a hmelah lainatna leh khawngaihna in an khat a, a vang chu a hmelah khan misual hmel a pu tat lo. Ka pu khawngaih takin a hmun kan thlen a, thah che kan duh bik lo. Chuvangin, Lal Isua ka ring lo vawi khat te han ti la, kan chhuah leh ang che nga Isua thu chu i puang leh mai dawn alawm an ti. Mahse, ani chuan, Lalpa, Lalpa hi hei chen ka zui tawh a, kum hei chen ka zui tawh, vawi khat mah min la phatsan ngai lo va. Kei pawn ka phatsan thei lo a ni a ti. Pathian min fakin awm rawh se. A pawimawh mang e. Chu ngei chu Johana pawn a lo siam. Keinin kan hmangaih hmasa kan ti ni lo, aman min hmangaih em avangin amah hmangaih theihna kan nei chawp a ni a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Chu ngei zanin a kan hriat te Pathian khawngaihna ropui zia te nasa zawka kan hriatfiah deuh deuh hi a va tul ve. Kan thiante min sawm a kan kal leh mai thin, kan unaute min sawm a kan kal leh mai thin, khawvelin min hip a kan kal leh mai thin. Mahse khawvel hi i rinpui takzet em? Khawvel hian i nun i nghahna tur i hmu em? An chik rawh. Sum leh pai tam takin min hip a kan kal leh mai thin, mahse kan sum kan hmuh sum leh pai hian nun chawl min pe miah lo nia. Thlamuanna min pe lo. Kan thlamuanna awm chhun chu Pa hmangaihna tho tho a ni. Thil fai rawn rawh se. Unaute u, kan thiante hian min hmangaih lo ka ti lo, mahse Pathian tluka min hmangaihtu chu an awm lo sin. Chuvangin zanin a kan inngahna tlak atana ka duh em em chu ropuina Pathian hmufiahtu kan nih rin duhsak a ni. Sailova an zai a, a zai thenkhat te khi chu ka tei thei vak lo khi awm a thluk nasa thei lutuk a thlarau a chhai thiam lo chu ka ti chuang lo na ka thlarau nun a chawm thlawt mahse Sailova hla Hriat chian leh zual che ka duh a ni. Pathian mi va kan awm rawh se. Hriat chiang ila nang ka phatsan lawm che a tih lai khi chu a va mawi ve. Pathian hi a nihna tur angin kan la fiah tawk lo a nia aw. Hmu fiah deuh deuh tur chakna thinlung thar, chakna rilru thar lampan min pe chho rawh se. Hei a puangtu pawn kan puang zel a. A keimah nun ngei pawh hi ka kal ka kal a, Pathian min hmangaihna ropui sia Lalpan min hmuhfiah tir deuh deuh a, Pathian khawngaihna ropui sia Lalpan min hmuhfiah tir deuh deuh a. Chu chuan ka nun hi Lalpa ah nasa takin min sawh ngei sak zel a ni. Hriat belh tur hi kan va ngah teh lu ve ka ti a. Pathian tu ka hre ta, ka hriat sa pawh ka zawm thei lo tih ngawt chi a ni lo. Kan hriat tur ang kan la hre lo zawk a ni. Chuvangin zaninah pawh a thar in ropuina Pathian Abraham-a hnena inlar ang khan kan hnenah pawh inlar a nia. Pathian rawng rawng rawh se. Abraham-a nena rawn inlar chu hlimthla mai a lo ni a, keini erawh chuan a takin tirhkoh pawl an fak tlakin a inlantir a ti. Pathian rawng rawng rawh se. Chuvangin nang leh kei hian Pathian fakah pawh fak luat awm lo va nia, i kut beng rawh, i tawm im leh mah mah i. Chuan mawi mai thei angin mahse i ben avanga ra thlarau mi ni chuang lo a nia. Fak tur a nihna zawnah kan fak mai tur a ni. Fak tlak a nihna zawnah i thei tawpin i ban phar rawh, i kutin duh leh zuangin lamin fak rawh. Mi erawh chu kan dal palh ang tih chu hlauhawm a kha erawh chu inven thiam a tha. Pawimawh khawp mai. Le i kal leh teh ang. A pahnih lehna ah chuan hei zaninah hei hi ka kan sawi keimah ah a let em em na chhan bul pakhat chu thil dang a ni lo va. Kan Malaysia nungchang leh khawsa zia ka chik ka chik a. Pa hmangaihna ai Pathian hmangaihna aiin tleipui dang kan ngah em aw ka ti mah mah a ni. Chik rawh, tuna i tleipui che khan i nun a ti thlahrung nge i nun a ti hlim? Pathian hmangaihna tleipuitute nun hi e thlahrunna tur awm reng reng lovin Lalpan a kaihruai se. Pathian in vawi rawng rawh se. He nun kha nun huaisen ni a, he nun kha nun taka i nun chhuah theih nan chuan Pa hmangaihna a nih ni din zel. Krista hmangaihna vang chuan ropui taka ngamtu kan ni a tih Pathian in vawi rawng rawh se. Helai a pawimawh khawp mai. Hmangaihna ta chu tuin nge min then thei ang? Thihna in mi, saruakna in mi deuh lo ve tih Pathian min fak ram rawh se. Keini chu e kan saruakna lai tak hi Pa hmangaihna laka min then hramtu ah Setanan a hmang mai lo maw? Mal i inti ngawih ngawih mi Lalpa remti tak i neih hun a la awm ngei ang. Ni chhia in ti viau an mi buai suh Lalpa in a hmangaih che ni. Pathian min fak lawm rawh se. Hetah hian hmasawnna thar Lalpan min pe se ka duh khawp mai tih kha zaninah a pakhat nan ni rawh se. A pahnih leh nan tan chuan Abrahama Lalpan a kawp lai khan kalsan tur a hrilh a, mahse, kalsan tur a kalsan ni chiah kha malsawm a dawn tan ni a lo ni. Tiang vawi rawng rawh se. Kalsan tur a kalsan ni chiah kha Pathian nen an inzawmna chak zawk em em ni a lo ni a. Tun tumah Lalpa khawngaihna zarah mahni hlawkna tur kalsan a he hmun rawn pan tam tak kan awm a. Mahni nawmsakna kalsan a he hmun rawn pan tam tak kan awm a, ka lawm hle mai. Lalpan chutiang a huaisenna tharin min thuam zel rawh se. Lin a awm mai mai thlalel ve em em in nih ka ring a, a vang chu hnathawk chau te kan ni. Mahse mahni nawmna hial pawh malmang ngam a Lalpa lam kan pan hi a man a to a ni. Heng hi Lalpan a thlawnin a dah ngai lo. Pathian min vawi rawng rawh se. Aah. Mi thianghlim kal hmasa te hian an lo tawngtai dan te, kum tir inhlanna tawngtai dan te ka lo ka ngaihtuah ka ngaihtuah ve ka an dan ka ak tawkin. Kumin kum tir khan kum thar ni khan kan inkhawm a. Pastor-in lehkha a sem a, a lehkha semah chuan kum thar inhlanna a lo ni a. Nikumah kan chhiar khawp, mahse kumin min deh dan chu dang ta zak mai a. Lalpa ropui naah te, chawimawi lohnaah te a ti a. I duh leh nangmah in sang takah min hlang la, i duh leh nangmah in min ti mualpho la, a ti a. A ngaih pawimawh ber chu Pathian nen kan inkar a ngheh theih nan a ni. Pathian min vawi rawh rawh se. Vawiin nia Lalpa hian duh tawh angin min hruai rawh se, a pawi lo. Lalpa nen kan inzawm tawn leh a ngheh zawk a pawimawh a ni. Thalai te kha. Ka sawi a, ka sawi leh thin a. Ye, harsatna kan tawn te hi e, tam tak a awm ang a, mahse, heng zawng zawng hi Lalpa kan hlatna atana Lalpan min tih a ni reng reng lo va, amahah kan ngheh theihna atana Lalpa min enkawlna a lo ni a. Harsatna tawk lo ringtu an awm lo va, mahse harsatna kal kian san tura tawngtai ni lovin sawmi hlen chuan nu a lawmman ropui tak hmu tura beiseina ke pen turin Lalpan min ko a ni. Pathian lu bawkin awm rawh se. Tunlai tawngtai dan tam tak hi chu e, kan neih harsatna kal kiam tur zawngin kan tawngtai thin. Mahse, Lalpan a mite hruai tum dan a ni ngai lo. Lalpan a mite hruaina kawng reng reng a, lei dana nuam kan sak kan tih ho zawng zawng hi a kal kiang a, van lam nawmna in min thuam ve thung a. Pathian lungvawi ram rawh se. Hei, Tadin ruaipui kan nei thin a, ah. Kumin hei kum tun kum kum tharah pawh hian April thla ralah hian Pilota kan nei leh dawn a, a inhre ngai lo anga kan sawi ve deuh hlek ang e. Chhuangpheiah hmasa ber kum kan nei a, mikhual khual atang rawn kal hi mi 18 an ni. Kan tam lo ang reng ka ropui lo a nakumah. Pang Pakzanga kan nei leh a, Pakzang chu Loki kan tih Pathian ring lo tawp inriat hung tak awmna khua a ni a. Pawn lam atang rawn chim zahnih vel kan ni a, Lalpan mal min sawmsak a. Tichuan a khawchhung nen kan bei ta laih laih a, kan han zoh chu Loki hei ramhuai bia atanga Kristian inlet pawh hi a nu thla li velah khan in li vel niin an sawi. Pathianin hma la sawm khawp mai. Tichuan Suangzangah kan va nei phei leh a. Khualchim an tam lem lo na chu khawchhung nen ei in mi zanga vel kan ni a, a nuam ve khawp mai a. Suangzanga kan tih kum chu pawisa kan nei meuh si lo va, a hmahruaitu dinhmun atang chuan lu a lian duh khawp mai, harsa tak a ni. Mahse ka lawm em em na chu kha harsatna kha tawk lo zawngin Lalpan min hruai lo va, kha mi chhung khan ka duh em em a ang chhung nuamah chuan min chawlhtir a tih hla hi a takin Lalpan min chantir a ni. Pathian hnung kan awm rawh se. Harsatna nasa tak kan tawh kawm kara Lalpa chhung a lo bei tham mai dan Lalpan min zirtir a. A lawmawm hle a. Chumi hnuah kap te lah kan bei leh a, tah chuan kan tam khawp mai, zanga za sarih inkar chaw ei kan ni. Chumi hnuah Kawlphai sawn thlang kan ti chian ta zia nikum khan kan bei a, mikhual hi 180 tha vel kan ni a, kumin hi Lalpan rem a tih chuan chhipi lo ta ah tih kan beisei a, tawngtaina min lo hriatpui dawn nge tih kha kan sawm tel duh a ni. Tah chuan ka sawi duh em em mai chu Remtute kan kawngah hian e kan kawng tak tak chu Isua a ni. Pathian min fawirawm rawh se. Mahse chu Isua kawng kan zawnah chuan khawvelah hlim tam tak awm ang hi a ni a. Min lo chhun palh leh thin a. Mahse, kan duh ka duh em em mai chu. Eng anga lirin min chhun leh harsatna kan tawh chang pawh kan inhnem na tana ka duh em em chu Pathian hmangaihna ropui tak hi kan hriatfiah pawimawhin ka hria zel a. Kan inhmahna atan leh kan harsatna pawh i hmang lovang u khai. Kan inhmahna atan kan neih leh kan thil tih theihna ni lovin Lalpa chauh ni rawh se. Pathian lu kan awm rawh se. Lalpa a harsatna chu tawkin a kalsan tur a kalsan tih kha chuan awl lo tak a ni a, mahse a kalsan ve leh a hnenah Lalpa a inpuang thin a, Pathian lu kan awm rawh se. Abrahama khan a ram a khua kalsan lo se a hnenah Lalpa inpuanna tur chhan a awm tawh lo a ni. Hei le, Lalpa vanga kalsan tur kan ngah hle lo maw? Lalpa hmel liah tur, hmel liah thei thil tam tak kalsan tur kan ngah lo maw? Chungte kalsan thei tur chuan Lalpan chakna mi pe rawh se. Kan in ang vek lovang a, kan sawiseng bawk lovang. Nidangah chuan Fiamthu thawk nuam ti em em mai mahni fiamthu thiam si lo va, a lal chuai lo a let tum ṭhel an awm ngat phei chuan mu thei miah lo an men chhung chu en ran mai che ka nia. Kan ho thei ania aw, Ruaipui kan han bei a, Evan rual hun khat a min riah khawm tir a, U Lal chuai lo a leh Pu Tum ṭhel a an dar pen in an lam tak tak chu e. A mu chian a mut theih tawh lo a thlarau hi chuan tla tha lo thei ti sang lam khan kan in bual a ni mai mahse kum a rei ta lo ve lei dan a fiam thu nuam ka ti hut hut na te pawh lalpa pawlna mi dal tu a nih avangin lalpan min lak kian sak tep tlat mai a. A fiamthu a nuam ti tawh lo zawng ni lovin khang kha hnawk sak ti zawngin min kampui tlat mai a ni. I chik i chik anga Lalpa ah i kal i kal anga fiamthu hi sual a ni miah lo. A tha lutuk a nuih pawh hi hrisel na a ni a ti kha. Mahse kan fiamthu na lutukin a Lalpa hmel a liah theihna te Kan inchei hi a tha lo a ni lo va, kan inchei nana Lalpa hmel a lian thinna te lakah ringtu a inven chho zel a ngai ta. Thianghlim Vawirawng rawh se, zaninah hian hei hmasawnpui tura beisei takin thu ka sawi a ni, a sawitu keimah tan ngei pawh. Unau te u kan mamawh ber chu e Lalpa nena kan inzawmna a that chuan he lei pawh hi vanah chang thin nia. Pathian lungawih rawng rawh se. Van ram hi a tem lawk theih lutuk a ni tih hi ka sawi duh tak zet a ni. Chuvangin sum leh pai ngah teuh hi van ram va chan na a ni ber lo. Sum nei deuh i bik um mai hi hmuh tur an tam. Hei thian pazama rawn kal thei lova a test a nei hi ropui ka ti khawp a. Hallelujah tih te hi inpawng nawr chi ni nei nem a hun a thlen chuan tuman min dal thei chuang lo a ti. Engati nge ka ti? Nu ber. Lai a chuak an la a, a ta san ti an va entir a, a result chhuak tur chu ka hmu phawrh lutuk a, umm heng tak rawn nen a rawn chhuak a, e khai cancer pawh awm lo, engmah lo tur awm lo ti chu kawl leh kawl lo pawh ka hre lo, ka hallelujah hmiah hmiah mai thei a, palian sia a ra thum ringawt mai. Ka duh em em chu harsatna an tawkna ah mahse Lalpa ropui puan chhuan a ni tlat a ni. Pathian in kual rawk rawh se. Harsatna kha harsatna in kan en mai tur a ni lo va, a pawimawh ber chu Lalpa a inpuanna zel a ni. Ringtu tan chuan a man tawh em? A man tawh em? Le, a thui lutuk dawn. I kal leh teh ang. Tichuan, Abrahama chuan chung zawng zawng kalsanin, chung zawng zawng kalsanin, lei dangah inhlahna tur zawng zawng kalsanin Lalpa kawhhmuhna ramah a kal a. Mahse, koh ve lo Abrahama te, a pa Tera te, koh ve lo. A nau fa Lota ten an zui a, keini pawh Lalpa in Krista in min koh chhuak a, min koh ve lo kan tisa hian min zui tlat mai thil hnawk tak a ni tih a kal a. A kal a. Abrahama chu Lalpain a pek tur ram Kanaan a thleng a. Kanaan ramah chuan ṭam a tla leh ta a. Lalpain puan a lal a, Abraham en rawh, chim leh hmarchhan leh thlang, i hmuh theih chin sawm hi i ram atan ka pe che, a ti a. A sawi a, a inpuang a, mahse chutah chuan ṭam, taksa ṭam a tla a. Keimahni a pa Lalpa inpuan tak tak chuan e, a mak khawp mai tisa ṭam hi tla vat a nia. Engtin nge aw ka sawi fiah ang? Thlarau lama ke kan pen dawn lo chuan engmah vak ni daltu awm si lo hi thlarau lama ke kan pen dawn chiah hian daltu hi a rawn tam ta zak mai a ni. Zu kan in lai lem a mi khilai duh miah lo khan kan han ngei chiah hian rawn rawn lawr sup sup mai. Zanin chu ka khilai ang che miang la kal ta che ti thleng mai. A mak khawp mai. Thlarau dan a ke kan pen dawn chiah hian tisa dan a thian te rawn lang sup sup mai. Mahse a chan phaltu te piang ni van nei an ni. Pathian rual rawh se. Kal leh deuh teh ang. Abrahama chu tlam a tlak ve leh kotu Lalpa lam hawina chang a hre lo. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna innghat suh tih kha lo bai hat hman lo va. Aigupta lam hawi ta. Bible in Aigupta tih hi khawvel entirna a ni. Aigupta kal tur lah chu buai em em. Aigupta kal tura inbuatsaihna a buaina hmasa ber chu nupui hmel tha lutuk a nei kha a ni. Ekhai. Keini anga nupui tha vak lo, hmel tha vak lo nei chu ni se buai lem lo tur na. Chuvang ania Pastor te anga nupui hmel tha nei chu ka tih vak lo. Buai a na thak le. Pathian nung zui tura min dal tu lian ber te zinga mi pakhat chu kan sual lam ai mai tha a kan inngaihna tak mai thil buaithlak ber a ni. Fel nia kan inhriat tlat na hi thil buaithlak ber a ni. Misual chuan ka sual a ni tia inhriat fiah chuan Lalpa ah a intlu lut mai a. Mahse tha ve hle kan inngaihna tak mai hian Lalpa lakah min heltir thin a ni. Hmana tia lawm Sazuk hi a ki a tha lutuk a, a tui in tur an kun kha lui te tui thianghlim deuh takah hian an in kha a kian hmuh chu mawi hi ti lutuk a, aia kei ai mawi ber an awm ang em a ti a, a inthlek ngawih ngawih. A hnung atang sakeiin a rawn veh a, a hre lo reng reng mahni en buaiin a buai a, Aii, ka van mawi tak em a ti. Sakei chuan a veh hnai tial tial a, ani lah chuan a hre si lo. Thawng leh khatah sakei an bawk thut mai chu tlanna tur bik lo ngaihtuah hman si lo chu an tlan a, a ki mawi tak kha Hrim thinghrui ah hrui hrui nawk ah a in awk a, chiti chuan sakei in beng chhung sa angin muang changin a ei a ni ti a i chik ang. Lalpa rawng kan bawlna ah hian misual ka ni Lalpa min hruai rawh ti tu ten buai ngai lo va, ka felna ka chuti ke e ka tam lutuk reng reng na buai lo pawh awm thei lo. Keimah ni mala pawh hian ka ti thin. Ye. Rawng hi Lalpa zarah chawl lovin Lalpan min kal tir ve a. Ka lo bai han tawhna zawng zawng te, ka lo chhiar tam tawhna zawng zawng te hi tak tak a sawi chuan he Bible hi ken miah lo pawhin thla khat daih Kan pai ve a ni, Lalpa zar. Min zawt pawh ni se chumi chang khalai changah khan han tih tur hi kan kul ve ngawt a. Kan tawng chapo a ni leh Lalpan min ngaidam se la, chang 300 ai tlem hi chu tlem lo hi chu kan awm a kan pai ve thap a ni. Mahse chumi ringa ke kan pen chung chuan thlarau thianghlim hi a che ngai lo. Rinfinna ka ti boral anga remhre remhriatna ka pai thla ang ti a, Malsawmtu Pathian a au va, Lalpa lam hawi teh piang Lalpan mal a sawm mai a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang eng office a kan thawk a ni emaw, heta committee a kan thu emaw, kan manang lai thiam nasa awm a ni emaw, kan thiam lo a ni pawh ni sela, chung zawng zawng aia pawimawh chu Lalpa en hi a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Lalpa en hi pawimawh tlat le i kal leh zel teh ang. Pulin te te ho ang a zawh te upat a upat ve a, experience ngah ve teuh. Mahse hei tun tum chu ka hmu fel lutuk a, rauh chhe ngam vak lo va. A awm thei a nia, ka han sawi duh chu. Chutah chuan khatah chuan chutiang khatiang kan ti ti ve thei teuh sia, amahni lah chu hman tlak chuang der si lo hi a awm thei tlat. Kan vengah chuan ti deuh reng mai. Mahse hman tlak chuang der lo ti. Kan vengah chuan ti ai chuan Lalpa ah chuan ti thiam ila a man a to vang. A nat deuh leh in veng sawi tawh lo ula ni mai. Kan kohhran danah chuan tih pawh kha tha ve tho va, mahse Lalpa ah chuan tih hi a tha fe zawk. Ka ngaihtuah thin alawm le, Mosia ho ah tla leh ran an kal mai te kha rorel hi har dawn lutuk a. Tuansang an a tia lam ringtu hi rorel har ber a nia mahse a that ve na chu khuai hi kan ang a ti. Khuai khuai insawn re re hi an thlawk mup mup mai vung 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 a ti a. A then te lah phei zawngin an lo thlawk, a then te lah bek zawngin an thlawk a, mahse an intial ter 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 a, tanah chuan an duhna hmun an thleng ve tho tho a ti. Ringtu thenkhat pawh hi a piang thar mek a maw ti ila, ka lo hetial ang le tia a che viau a maw ti ila, pakhat a rawn kal thla thum velah chuan hla rawn sa leh char char thei bawk a, a hla sa maw ti rual hian la rin aiin an lo family tawh tih hi a lo ni leh a, buai thlak a ni aw. Mahse min hruaitu Lalpa hi a tha a, a be a dawm ngai lo a ni. Pathian min fak an awm rawh se. Amarawh chu tlu fo te ai tlu fo lo te hi an kal chak e. Chu tur chuan ringtu Krista kan awm zel a ngai a ni. Kan that na i tleipui lo vang aw, kan fel na i tleipui lo vang. Zarina ka sawi duh em em chu kan tan a tha Lalpa kan nei khi i tleipui zawk ang. Pathian min fak an awm rawh se. Chuan thatna chuan in tu lut zel ang, amah chuan lut zel ang u. Thusawi thiam leh thiam loh vak pawh ni lo. Zomun Zomun pa tia ni lo mi khi Kawlo nena Pathian thu sawi dawn a, Pathian in dan sawm min pe a tih kha sawi dawn a. Pia te khi ma le upa rei sa chawng si le le. Kawlo chuan an thu thiam thu thu. Malsawm tun malasawm hi pawimawh. Upa rei se chawng tih chu a awl lo ve. Tile a hriat chuan thei ngai lo a kham pata kan thlen in nu kha i kawl i kha a chen fe khawp mai tlai lama in bual fai a a sam a kui a ti hian darthlalang a kiu hi i mam zetin a hmu ni awm e a fa ten ka nu ka ka pa lo hawn a ti a a kiu kha bawm khi emaw ti a aw in hnuai a lo thlung rawh u Engtin a a pi kual sawm a kre le a kan ti deuh lo lo teng A mua chhun a lo muhil a, Sithanga leh thianpa Lalngaia a hriat lo hlanin tui i glucose room-ah tui an lo thun a, drip kha hetah hian an lo char de. A muhil tho kha ngaihtuah ka na mi aw. A che chang ngam miah lo a fate sikul rawn haw hma kha chu mu ngar ngar. A pak thei si le aw. Nang leh kei ina kan do harsa ber chu tha kan inti ve nasa lo tak e. Abrahama pawn kan a Aigupta lam a luh dawna a buaipui ber chu. A nun a a nupui hmel thatna kha a ni ang. A pali nena a nupui nena ti hian a ti leh nghal a, Nangmah avanga ka thih loh nan min a lo hmuh che ka hmel than tih chuan keini thatna i mah ang, chuvangin ka nun theih nan a ti. Ka pasal a ni ti reng reng suh ka tla pa a ni ti rawh a ti. Chu chuan min zirtir se ka duh chu Abrahama khan a nunna kha a nupui chungah awm hian a hre tlat a ni. Keini pawh hi kan neih thil chungah kan nunna awm hian kan hre thin a, mahse kan nunna erawh chu Lalpa daih a ni lo ni. Pathian vul rawh se. Khalai te kha tlem ka la duh e. Manipur pa Ruaipui Singh Chimin Aizawl a rawn kal a, haw leh tur kha Aizawl khawdaiah tawngtaina tur kha hmang thei ang an ti a, kei kan hmang ange aw ti a ding a. Tawngtai. Aw Lalpa, accident thei motor kan chuang dawn a, a accident palh hlauh a nih chuan piangthar ho min ti thil a thar lo chu piangthar hun tur zuah leh ang che. I thu thu a nia i kutah kan rawn inhlan e. An thu chiah chu a bula pan awih hmaruk kei kan try ve ang e. Kan pai pa pawn fiah lo hei tak tak an ti. Kala Aizawl a tawngtai, Aizawl a zuk thleng kha piangthar a aw lam kha chutiang bawk chuan a tawngtai. Aw Lalpa, englo mele, tunge tawngtai ti engte bus lian an chuang dan tumah an tawngtai tur khan ding si lo a. A nei tawp a, keimah ka tawngtai mai dawn a nge tia a ni lah kha tlawm lak nei lutuk a ni awm e a ti nga chawi. A chhung mi hei zat kan hung a tawngtai thei lo ringawt mai ka tai ngai lo na a ka pian thar na pawh tun ngai lo kha nia kan tai ve reng reng e ti. Aw Lalpa hei Aizawl atang Champhai chu kan chho dawn a ni phawt mai a. Kan motor hi accident thei reng a nia kan thi kan accident palh hlauh chuan a piang thar ho chu pawi lo thar lo ho chu aw ti thi reng reng suh aw a ti ni. An thu leh chiah chu a tlai lo zawng in tawngtai an tan en tir a. Ka sawi duh chu e. Motor kan chuan kan tawngtai hu phur tur awm lo, eng pawh kan ti kan nunna hu phur tur awm lo, kan nun nei Lalpa kut awm a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpan bit takin min hum thei tlat a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin nang leh kei kan nunah hian a pawimawh em em chu Lalpa chu mi vengtu a ni a. Lalpa chu mi vengtu a ni a ti si hian kan nunna hi Lalpa ah kan dah phal thin lo hi a pawi a ni. A pathumna kha thu te in min zirtir sak a duh chu. Nangmah vang ka nun theih nan ka nupui a nupui ka ni ti reng reng suh a farnu ka ni ti rawh a ti a lei dan a dik a nia. Pa in ang nu in ang lo in nei an nia maw Abraham-i leh Abraham-i te chu leh Abraham-a leh Sarah kan chairman kha virgin ka ti reng a ni. Tukin zingah te ti vel. Ka nui zat te luk le ka nui ngam si lo. Tun ang hun a tukin zingah. Le. An pa te pawh chu an pa chu tera pakhat a ni a, mahse nu in ang lo innei a ni a, lei dan ah chuan unau chu a ni ngei mai, mahse innei tawh nia an nupa an ni. Heti zawngin ka sawi teh, thu dikah chuan unau an ni a, thu takah chuan nupa an ni ti zawngin ka sawi. Keini hi Lalpa in. Thlarau Thianghlim chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Tlemin thutak leh thudik lai zawk ka kan thlen lawk ang e. Kalvari Cross hian Isua thi tih hi thudik a ni. Mahse nang leh kei thihna a ni tih hi thutak a ni. Isua thisen hi a ruang thla tih hi thudik a ni. Mahse Isua thisen thusawiina chu Pa a nih avangin a chho luan a ni tih hi thutak a ni. Lei miin a hmuh phak lo a ni. Hawla Isua Krista chu vanah kai tih hi a dik a ni. Mahse a thih a ringtute nun a ni tih hi thutak a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin thutak a ke pen hi a hram daih a nia. Hetiang kan sawi leh teh. Thudikah chuan i beng lehlam an beng chuan nang pawh beng ve rawh tih a ni mai. Mahse thutakah chuan i biak leh lam an ben chuan lehlam pawh dawr rawh ti a ni. Pu Vul chu kan ti a ni lawm i, Pu Vul chu biak lehlam an ben chuan lehlam dawr rawh ti a, va harawm ve ti a. A la ve, a beng tu a tang ula awl mai lo. A vai mai thin. An e kha pastor kho buai kha ni rel a. Aw, helai thu te hian tlem te sawi belh duh ka ni a. Watchman-i hun lai kha thil pakhat thil thleng a awm a. Chu chu tlang lo a awm a, tlang lo, tlang leh tlang inkarah phai ruang chhe te a awm a, chu phai ruang chhe te ah chuan lo pahnih a awm a, a thlang zawk kha ring lo tu a ni, a chhak zawk ring tu a ni an ti. Chu a chhak zawk a. Ringtu pa chu tha em em a ni, a thlang zawk ringtu eh ringlotu erawh chu phah kar deuh mai a ni. A thianpa nena ringlotu zawk chuan ka kawm chak a ka lo eh ka ka lo ka lo chak a lo khi nang lei ta che ti a, an zuar a ni te zuar chuan nang zuar turin kan bei mai ang a ti a, engtin nge i bei ang ti a lo en rawh a ti a. A chak a pa khan tui a pam ngat ngat a tui a khung a. Khang hun lai te chuan khawl awm ve hek lo le pam ngai khan pam ngat ngat a tui a khawl a hawng chiah tiah kawm thlang pan lo ru siap. A ru fai vek tia bel leh hmiah tha bial ta. A naktuk a kawmthlang a kawmchak pa va kal suh a han en thin a, a lungawi thei ngang. Mahse zanin tlai chu engtin mah kal a ti lovang, tawngtai ho nah kan kal a ngei tih. Tichuan tui chu a pang khat leh ta a, a ru chiang nge chiang lo hriat fiah nan a tia tlang atang a bi thla a, a ru chiang a ni tih pawh hmu chiang a ni. Mahse thungrul mai lo ringtu a nih avangin a kal ta a tawngtai inkhawmna khai le Gwenny a tawngtai thupui min tawngtai sak tur ka nei e, enge ni? Ka lo tui ka pam a ka haw ve leh kawngthlang pa lo thin a. Kawngthlang pa lo chu tui a dum khat tlat a kei a lo chu a ro rap zel mai a. A ru chiang a ni tih ka hriatna chu ka mit ngeiin zaninah pawh tlang atang ka en thla a ka hmu a ni. Engtin nge ka tih ang? Police hnenah ka report dawn nge tih kha tawngtai thupui a ni ta. Police a report chuan thu dik a ni. Mahse tawngtai a ngun tia vawi khat an tawngtai. Chhanna an hmu lo. A vawi ni tawngtai lehna chuan chhan a rawn awm ta tlat mai chu. I biang lehlam bengtu hnenah lehlam dawr rawh. Mel khat kal tura phuttu che hnenah mel hnih kal rawh tih kha a ni ta tlat mai a. Chu chu engtin nge ni thei ang tih a han tih khan naktukah va kal la, i kawmthlang pa lo pam khat hmasa la, chumi hnuah i lo pam khat la, chuti chuan a ru tawh lo vang ti ni ta. Hmel khat kaltu nenah hmel hnuai va kal. A naktukah chuan na kawmthlang pa ta chu pam ngat ngat a chu ama ta pam a, thenawm pan ru tura va kal a han hmu chu e a tuiah a lo ah tui a lo khat ta diam mai. A mang ang ta. Ka in thinrim sela a thinrim chuan a lo hian zuar dual a ka thianpa ka lei tir ang ka tih teh lu nen thinrim a tum aw zawng lo mai a ti a. A tuk leh a han en leh a chuti bawk a lo ni a, a kal tawp a ngaihdam a dil a, engvang a hetia ti thei nge tih a zawt a, Lal Isua chanchin a hrilh a a lo piang thar ta e tih hi awm a ni. Keini chu min vawmna thiam chiah vawm let hi kan thiam a ni a, min chanchin than dawng sawm thei lo. Sawvangin Krista ah mi tam tak te kan hruai theih nan rilru puitling pu turin thu taka ke pek tun Lalpan min tu a ni. Pathian min fak ram rawh se. Aw naute u, min zawng a min tia ngau a va tih mai thiam hi khawvel mite thiam a ni a. Mahse khawvel mite thiam loh pakhat thu taka min hruai lut tu chu lehlam an ven chuan lehlam dawr rawh tiin a zawn hian a ni. Pathian min fak ram rawh se. Chuan lai zawnah hian ringtu kan than chho hi a ngai em em mai a. Ka ti a keimah an tawkin ka thlir a. Unaute u, ke penna tur hi kan la ngah a nia, that kin tawh angin i nung lo vang u. Hmabak tam tak kan nei hruaitu pawh hian ka nei. Lalpan chu mikawl ke pen dan chu kan chavai hian a tharin min zirtir zel rawh se. Chutichuan kan inchhungah keimahniah Krista hmel a lo lang ang a. Kan sawi aia ding zawkin nasa in chanchin tha kan hril dawn a ni. Pathian min fak rawng rawh se. Tunah chuan an inti hruaitu, an inti ringtu viau a, an nunah min ti zel a. Thutak zawng zawngah min hruai lut ni lovin thutak ti mualpho zawngin ke kan pen deuh ti tih tlat mai a. Helai zawnah thudik tana mi uan khum ni lovin thutaka hruai luh kan nih hi kan induhsak a ni. Tih kha le a lo rei ta mai a, Lalpan rem a tih leh naktuk lamah te kan sawm leh dawn nia. A thu kan sawi te Lalpan kan zat an thar ral min sawm sak rawh se.